Kan starter base bulah ka lo awm a, hei kan starter base hi episode hmasa khan kan sa a, chuanin kan sak pah vel khan hei tilai hian lui te kan siam a, chuanin lui tawp lamah hian kan kal chuanin heti lai hianin puk lian deuh mai lo awm a, ah mobs te pawh tlem a zawng a awm a hei, hemi puk hi engemaw ni tana hman tangkaina a awm dawn ka hria chuvang chuanin kan lut chhin lawk anga tihian tui kan luan tir ang a, chuanin kan chhi eng lawk dawn a ni khu mob an awm thei a, hetiang ho khu zombies ho khu. An awm loh nan chuanin kan chhit en a ngai a, chhi eng lawk ang aw, wow wow min lo kap nghal, kap hman lo turin aw, no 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 creeper creeper hetah pawh ah pawh hei tam ngang mai, wow va thui ve tawh rawh, insual an mahni leh an mahni khi an mahni khan lo insual teh se, no no thui ka tlam dawn hei. An tam zia hi aw. Chaw pawh ka ei hman hlei nem. Ti chi lo. No no no. Ka rawh tla rawh tla rawh. No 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 no. Ka thi dawn hi ka thi dawn hi. Tlan chak thei tawh lo khung e chaw. Yes, ei leh thei hram e. Mahni leh mahni lo insual hlauh. Chawang chawang. Uh, hei hman lo hlauh. Tikhan kan chhi eng deuh anga an lo spawn vak tawh lo tur a ngai la ho tuna lo in spawn mek te ho chu aw heta tangin kan that thei em khawilai skeleton khi aw nice ka sawi ang khan ha saw sawti laiah chuanin kan base kha a awm a kan starter house kha heti laiah hianin kan starter house bulah khan puk lian deuh mai a lo awm a hei hi hman tangkai dan tur kan zawng a. Ah mining area tan pawh khan kan hmang mai thei a zau tha khawp mai hei laih chawp ngai miah loin tihian alo kaw sa vek a aw puk lampang kha chu lo dah tha hrih lawk ila hello mizo let's play minecraft ah hei kan lo let leh tawh a tunah hian minecraft kan lo khel leh dawn a chuanin episode hmasa khanin ih oops um episode hmasa khanin sabengtung kha kan man a shadow kha kan nei a donkey kha kan man a chuan kha kha A hming lo phuah ru ka ti a comment nah khanin comment nah khan a hming lo phuah zingah khan like tu ngah ber kha kha sabengtung hming tur kha aniang ka ti a chuanin hei comment hi ka lo en a comment hi tam khawp mai a suggestion tam tak min rawn pe a ka lo chhiar vek a tha tih deuh deuh mai chu ka lo nei a chung ding te chu ka lo en kual vel a hei tunah hian sabengtung kha kan man a hei tilai pawh hian a lo awm a hei hi name te kan neih hunah hming kan pe leng hei pawh hi Hruaitea tih hianin hei A rawn post a, hei hi like tu a ngah em em a, pakua a nei a, donkey name chu Jack a rawn ti a, amah chu tihian comment kha kan en thla zel a, umm hetah hian pakhat netlip tih hian a rawn post bawk a, hei hi netlip tih post hi sawm pakua a lo awm a chuanin ducky a rawn ti ve thung a hei hian ducky hi a lo ngah leh em em a sawm pakua a lo nei a, a hei hi ni dawn nih hi ka ti tawh a. Amah chu kan en thla zel a, Sapengtung hming tur chu Wimber tih hi lo awm a, Wimber hei hi 28 likes a lo awm a, hei hi a tam ber a, chuan chuanin name tag kan la anga tilai hian name tag ka dah a chungah hian aw hei name tag tur hi tiang kan ding a, Wimber kan ti dawn a ni kan Sapengtung hming tur kha kan peng a name tag kan pe ang khanin hei hi Sapengtung hi Wimber lo ni tawh dawn a ni tunah chuanin umm khan. Wimber a a lo ni hei hi amaherawh chu hei a awmna hi tunah chuanin lei laih khuarah hian a lo awm hrih a Wimber a hi ahh chuvang chuan a in tur te pawh kan la siam ang a hei village ah hianin village tinah hianin khu villager te chu an awm tho amaherawh chu village enkawl tu tur hi an awm lo a Wimber hi village enkawl tu tan kan dang a in te kan sak sang a khawilai mawni hianin umm tha dawn lutuk chuanin hei kan hmung a tinah hian dark oak a lo awm a heng tih hi dark oak tree a ni a. Khu tilaiah khuanin saw tlumah sawn eng hria dark oak forest a awm a khan deng mai te kha ah ka lo zuk kit a chuan tlem azawng decoration tlem azawng ka lo ti a chu te chu kan en lawk ang a wimber kha chu tikhan la awm hrih phawt se nikin a tun episode tawm vel chuan in tur te pawh kan siam thei mai thei a chuan tilai hian thil pakhat sawi lawk tur ka nei a hei tilai hian custom tree siam ka tum deuh a amaherawhchu tilai hian hei thingkung mawi deuh mai a lo awm a hei ah oak tree thingkung mawi lutuk mai hi ka siam chawp a ni lo a amah rawn siam chawp a ni a. A mawi ang reng em em a chuvang chuan hei chu ka kit lo ang a bak chu hei tingai thingkung awm ho te kha ka lo kit a hei kalkawng hi a ti zau ve deuh a tikhanin hei thingkung custom tree te pawh eng a dang te pawh kan la siam mai thei a ni tilai hian decoration tlem azawng ka lo ti a heng tiang hi tiang hi eng nge hming kha heng tiang pangpar te hi ka lo dah a chuan hei rose bush ang chi te chuanin a chhuat hrim hrim ah pawh hi ka lo bone meal a hei bone meal tlem ka nei ang ang khanin ah hnim to deuh ang te khan ka lo siam a hei sawt atangin kan en chhin ang saw. Ahh a lang lutuk lo ni saw saw tichuan kan hmu thei ang a amah chu A hmun khi tih nawm hmel ve deuh a, tlem a zawng deuhin. Chuanin chuanin hei interior hi ka lo ti danglam deuh hret a, umm hetinah hian kitchen area a awm dawn ka tih ang khanin hei thil eng emaw te ka lo smelt a, copper te ka lo smelt a tihian kitchen area a awm a. Inchung hi chu la ngai deuh reng a hei storage kha a ni mai ta, tilai te pawh hi kan la chei dawn a khi inchung te pawh hi tihian chhohna te pawh a la awm leh maithei a, umm inhnuai kan basement hi Ka lo siam a chuan tunah hianin kan mamawh hnai vai deuh ahh lung leh thing ho kha ka lo dah bawk a tih tur hi kan la nei tam em em a tir game tir la nia tunah hi chuanin amah chu ni engzah nge kan hman tawh ahh 150 150 days vel kan hmang tawh a kan lo khel rei ta hle mai chuan chuan kan starter house awmna lampang hi enge in ang deuh hlek a. Cheibawl kha hun viau tawhin ka hria. Kan village ah khan ka va phei leh a, village ah chuanin carrot leh potato ka va la a, hei carrot leh potato hi farm kan siam dawn a, hei tunai village a awm lai hi chuanin kan va activate pha lutuk lo a, kan starter base hnaih deuh lamah hianin potato leh carrot farm siam ka tum a, chuanin a hmun vel kan en kual vel a tunai velah hianin kan starter base hnaih te ah hianin carrot leh potato farm te wheat farm te pawh a ni ang. Khan eng awmna tur kha kan zawng chhin vel a, amaherawhchu chu kan hmuh ang hianin kan awmna lai tak hi kan starter house awmna lai tak hi tlang velah hian a awm avangin ih hmun zawl rem deuh hlek kha thlai phunna tur kha a awm lo a, chuan ka han zawng kual leh deuh a, hemi kan starter house bul lawkah hianin kan spawning area kha a awm a, kan spawning area ah khanin ka va phei leh chin a tilai velah hianin sakna tur a awm ang em aw ka ti a ka en a tunah hianin hmun zawl nuam deuh mai a lo awm a kan kalkawngah hianin he tunah hianin huan te siam ila that dawn hi ka ti a. Kan han lai rem deuh hlek a, a hmun hi lo la rem lutuk lo deuh a, chuanin ka han lai rem deuh a, hi builder term chuanin terraforming an ti a, terraforming kan ti zuai zuai a, enge a lan mawi leh mawi loh te kha kan duh a, mawi deuh a hmun mawi deuh a ah thlai phun te kha kan duh a chuan chuanin tunah hian kan phun ang a, tunah hianin wheat ching ila a tha ang ka ti a chuan wheat kha ah wheat ching tum chuanin kan han lai vel a. Chuanin ka laih zawh hnu khanin tui ka dah leh a, tui hi ka dah zel a, a chhan chu tui kan dah hianin thlai te kha a to that phah duh em em a, tui kha kan dah zel ang a, khanin wheat te chu kan phun a, heti hi kan wheat phun a ni a, chuanin ah wheat kan phun tawh chuanin carrot leh potato hi kan phun leh nghal law law ang a, a chhak lampangah hian hmun awl tlem a zawng a lo la awm a, heti lai hmun awlah hianin Kan phun ve mai turah ngai ila, a hmasain kan sawi ang khanin heti lai vel pawh hi terraforming chu kan nei leh zuai zuai ang a, tlem azawng kan siam mawi deuh hlek ang a, thlai phun theih nana tha tur khan kan siam dawn a, tikhan kan siam zawh hnu chuanin thlai te kha kan phun leng a, tikhan tui kan dah leng a. Chuanin heti awm tawp ai chu tiin ah kan decorate vel a tunah hian cobblestone te kan dah a cobblestone dah hnuah khanin eng nge fence gate te ti khan kan dah leh a cobblestone leh fence gate te ka dah hnuah khanin leaf ti hian ka dah leh a khanin tihian a chei mawi ve em em a amaherawhchu ah kan carrot leh potato farm erawh hi chu A hnuai mi ang chiah chiah hi chuan chei lo ila, ti danglam ve deuh hret ila ka ti a. Cobblestone wall ka siam a, cobblestone wall hmang khanin tihian kan dawm kang deuh a nih chu support kha a siam ve deuh a tihianin enge lei a awm tawp lo khanin a ngheh hmel vel deuh a ni. Awle hei kan thlai te a than len hun kan nghah chhungin hetah khanin kan phei leh lawng a kan village enkawl tu tura kan tih kan sabeng tung kha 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 in kan siam sak lawk ang a, e inleng kan nei ni khu. Khitah hian ka lo khung tawh maw? Pahnihin lo awm tawh bawk a. Mah chu kan ngaihven lo lawk ang he mite chu nakinah ni dangah kan la buaipui dawn nia. Kan sabeng tung hi a hming chu Wimber a nia, Wimber a hi a in kan siam sak lawk ang a. He lai velah hianin khawi lai mawni hianin in kan siam sak lawk dawn ni. Tinai vel hian siam sak lawk mai ang. Thil harsel tuk khan kan siam dawn lo a, oak tree hi. Kan hmang mai nga ting hi oak tree a ni a. Lungngai suh aw. Wimber lo lungngai suh in nei thuai dawn e. Hmm, siam tan nghal mawp mawp mai ang. Kan siam dan tur chu tunah hianin tin kan phun phei pawp pawp phawt ang a. Chuanin lehlam pangah pawh hianin tunai vel hi tawk vel ang. Chuan kawngka kan siam sak ang a. Ahh kawngka hi hemi kawngka hi kan hmang duh dawn a tah hian kawngka a awm sengin eiss dik lo ah han dik ta khanin kawngka a lo awm phawt sengin chuanin a chhungah hianin tiang hi kan duh leh dawn a ahh tilai velah hian aw. Khanin lo awm sengin hemi hi kan extend thei a. pawh hi extend ang khanin a ni a chuan a tawp lampang nen hianin uts umm kha a ni a chuan tlama pangah pawh hian lampangah pawh hian kan ti leng a tikhanin eng a chuan a chungah hian campfire kha kan dah dawn ta a ni campfire kha a then kan dah dan tur chhungah aw hi kan dah vek phawt ang a tian. A chung atangin tain campfire kan dah chiah dawn a ni. Saw dur hmang hian te in a tih thih theih a hei kan ti thi leng a. Hmm khanin kan dah zo a chuanin a hnuaia lei ho hi kan paih bo leh thei a nice chuanin tunah hian a chei nena ve ang deuh hlekin tunah hian kan dah bawk ang a two three hetlam hetlam pangah pawh hian three umm chuanin design leh hretah chuanin a hnuai mi hi kan ti chhe leh lawk ang a hetiang aiah hian thil eng mawni kan dah lawk dawn a ni chu chu helai dark oak hnah hi paruk kan mamawh a an tilai dark oak hnah hi tah hian kan dah ang a. Nice. Nice, nice, nice. Tlangah pawh. Tikhan kan dang a. Mahse heti lai inzawm lo lai tak hi. Hmm, ti vel khan awm teh se. Hmm. Khanin tlai hi chung kan siam leh ang a. A chungah pawh hianin nachina kan teng tho khanin campfire hi pahnih kan la nei a kan dah ang hei hi. Umm trapdoor hi tangkai ve ta chiah ta a ni aaa tikhanin hman mawi em kan stable chu kan zo ta a kan en chhin lawk ang chung a chung deuh atang hianin. Umm a lai chiah lo deuh a a seng a pawi lo va hei hi kan stable chu a ni hei sabengtung awmna tur a ni a tiang kan ti vel ang a chuanin chuanin thil pakhat tih tur kan nei a chu chu hei hi a sir velah hian tiang kan dang a nakinah a chaw tur ang deuh khan a ni ta a chhungah pawh hian tiang kan dang a umm va han mawi em. Wimber a awmna tur chi nuam dawn hle mai eh chuanin tui in tur hi kan dah tel ve ang a driver hian aw tah hianin umm tikhan a tui in tur a lo awm bawk ang a umm tawk viau chuan ka hria umm. Intharah lut ang. Taitapui kalkawng nakinah kan la siam ang a, tunah chuan tiang la awm hrih lawk sengin anin intharah hianin i lo awm tawh ang. Khawmaw kan en chhin. Nice. Nakinah a thianpa tur te pawh tunah hian sabengtung dang te pawh la awmin ka hria. Khami thianpa te pawh kan la man ang a, hriat kan nei leh hunah kan la man leh ang a, hming te pawh kan la phuah leh dawn nia. Hei nuam a ti a nih hi hei lam vel Wember ei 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 chhuk thei mai no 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 engtin engtin nge chhuah thei ang aw tui dahna hi a dik lo deuh a nih hi. Chutia Wimber in tur ka siam zawh tawh chuanin ka farm kha ka va tlawh leh lawk a chuan ka farm ah khanin wheat te kha ten ka ka lo phun zo leh vek a chuan carrot leh potato te pawh an lo harvest leh tawh a amaherawhchu tunah chuan kan harvest hrih lo ang a tunah chuanin kan tih tur chu hu khut laia bridge khu kan siam dawn a ni. Heti kan inkal pawhna hi hei lei mai mai a ni hria tunah chuanin hei nakinah. Kal pawhna tha deuh kan siam a, kan lei design turah hian cobblestone tam tak ka mamawh avangin ah lung ka nei ang ang chu ka han en chhin a. Ah amaherawhchu chu hei cobblestone hi 44 chiah ka lo nei a, cobblestone generator siam ka tum ta a, chuan chuan village ah khan ka va let leh a, chuanin bucket siam sa ka nei em tih ka en a, chuan bucket siam sa ka lo la nei hlauh a, chuanin bucket hmang hian lava ka la dawn a ni. Chuan lava chu ka la ta a chuanin ka record lai khanin hemi lei ka siam dawn a ka record lai vel khanin village lamah hian thil duam lo deuh mai pakhat a thleng a chu chu kan va en lawk ang a wandering trader kha ka hmu a wandering trader te khan eng nge an neih te kha ka en a a tha lo ve ka ti a chuanin khawmawi hrui kha min lo pe lawk ta eng ka ti a chuan a hrui kha ka lak sak ta daih a. A hrui ka neih tawh si chuanin Wimber kha kan sabengtung kha kan thlung nghet teh ang ka ti a, ka va kal a, amaherawh chu Wimber reng reng kha a lo awm tawh lo va, khawilai nge chhuah tih kha kan zawng a, kan en kual vel a, mahse engin hmuh tur reng kha a lo awm tawh lo va, hetin ka kal kual a, tlangah te ka han lawn a, kan en kual vel chhin a, episode tirah khan a hming kan pe a, episode tawp lampang hi chuanin A bo leh ta daih mai sia, engtia tih chi nge ni ang aw ka ti a. Amaherawh chu thil thleng tawh chu thil thleng tawh a ni a, chuvang chuanin Wimber-a chu kan thlah mai a ngai dawn a, tunah hianin a thlan tur ka siam a, pangpar ka dah a, tunah hianin kan hriat reng nan Wimber-a a awm thin a ni tih kha tin thlan lung kan siam a, tunah hianin Wimber-a kha amah a awm tawh si lo a, chuvang chuanin hianin kan phum mai a ngai a ni. Chuanin oh Wember! Wember ka hmu leh ta hi lo awm reng alawm engtin nge ka hmuh loh theih che Wember ka rawh lai la ka rawh lai kan hmu tawh dawn lo che maw ka ti lawm le i bo dan chungchang vel ka lo sawi mek a amaherawh chu kan hmu leh hlauh che a van eihthlak hle mai um oops a ti nge. Umm tikhan ilo awm hrih tawh ang aw tikhan a chhungah hei thianpa tur pawh nakinah nem te kan neih hunah hming kan pe dawn a ni hetiang hian thianpa tur a awm maw umm lo bo tawh suh aw hei hi ti chhe leh vat ang hmuh hmain thlan lung te kan lo siam hman tawh alawm umm engmah ni lo engmah ni lo engmah ni lo umm engpawh chu ni sengin stone generator chu kan siam ang e. Hun rei tak hnuah chuan. Awle hei, tikhan hei hi ten a lo ni hrih phawt a, amaherawhchu chu hei kan hmuh ang hianin cobblestone hmang chin ka la siam a, details vel kha a la awm lutuk lo a, amaherawhchu chu hei hi process thil kal lai a ni a. Trust the process an tih deuh khanin a that kha ring tawp mai ila. Ting vel hian a awm dawn a, block li vel tal a lian hian awm seng ka ti deuh a. Hetlai te pawhin nakinah kan la add kan la belh ang a. Hmm ti vel hian a awm dawn a ni. Ti vel khan a awm dawn a hei. Mahse chu hei kan hmu ang a curve dan te hi a la mawi lo deuh hlek a, hei ka vawikhat siamna a ni a. A sir zawnga kal ang hianin ka la siam ngai lo a chu lo ah eng nge hei a curve ang deuh chi te hi ka la siam ngai lo va tin a curve kual deuh hlek a hetlai te hi nakinah kan la siam tha dawn a ni awle tikhanin hei tun episode chu kan lo duh tawk leh dawn hnai tawng a ahh vawiinah chuan thil tam tak kan lo ti a khi ahh Wember-a chenna tur te Wember-a hming te kan pe a chuanin lei te khanin kan siam a nge kan thlai chinna tur ang chi te kha tikhanin kan siam a thil tam thil kan lo ti teuh mai a chuanin hei episode leh ah chuanin enge armor te tih ang chi ho hi hei a chhe dawn hlawm hnai tawh a diamond armor te villager lampangah mending villager kha kan zawng hnai ang a mending villager kan tih chuanin nakinah kan la sawi zau ang kha chu episode leh ah villager hi an la tangkai dawn a villager awmna tur te pawh hi in te pawh kan la sa leh maithei a ni umm tikhanin tun episode tan chuan kan lo duh tawk leh hrih phawt ang a episode leh ah kan hmu leh theuh dawn a ni aw bye bye.